Voina kan en tur hi dong wathar ni a hmuhnom em a engmah soi lovin tran ngal meang bisot in na chuan cultivator ho an lo langa an zinga mi pakhat chuan lining tribulation strike voi somriat pakhat katwar zo to Mahse tinge la top thei lo ti a chan chu a hmalama heaven a chho to pakhat chuan heavenly lightning tribulation chu strike sangre ta ti pungwang ani cultivator pa chuan tunge he tiang lining tribulation no pui ber siam thei immortal tan heaven a chhona kong om to don lo ni hi Mahse ka pom thei lo ti rual chuan lining chun a ron denga ma sang chiat na thlen nuwa immortal te chu khovela tangin an bo veka chimin nuwa tang chuan lal ram lo re na le phantom capital tharau khopui in ti ten mihring khovel chu an opta a kum sam tam avei nuwa lal ram chakna hiama chung ko lian periatin khovelan thununa tharau ram chuan churim chang chu la in tharau lal tam tak an siama hring te chun tu hnuai an da a ram huai su le sakol te chuan hun te na boina le chet na chuan thlen ta chut meya mi pui te chuan tharau lal hnenah hlan na an pe a chi an choya Mahse tem ka chhuah chuan tan har sa hle chi bei buk ni lo thlenga dor nei tu pa chuan in sen si nula pe a nula chuan tharau lal pa in kum khat ei tur tok tal min pe se ti a chuti lai tak chuan Mr. Jang lo langin tharau lal pa hnenah hlan tura nei nan to thing chu zuar kuala ram hnuai atang chuan thom ron omin ran te chuan hlo nei ni om takin an tlan na sa hle chuti lai tak chuan dimun pakhat hi ron lang thuta mi zong zong chu hlavin an tlan chi a dimun chuan mihring te chu in khua te chu ti chena sa hle a midang ai tum le lai tak chu mi pakhat hi ron tlan phein nang ru tharau sual tu ma that to su ron ti a ani hi Xu Ying ani a kan chang tu pa ber tur ani Xu Ying chuan real girl snake bain ti na ron be ngala rul chak lo na lai tak a hriat awangin a mei apum angong le a chak lo na hmun hrang hrang te chu be ngala reilo te a rul chu a hne ngal rul chu che zui thei turam to lawin chhuata chu na let renga mi zong zong chuan Xu Ying chu an fak hle rul pui po man thei awangin a chung te na thok chun zamani ti an soya pujiang po in Xu Ying chu lom tu a hrila in lo pui lo ni la tuna hian ka thi to ngei ang ti a Xu Ying po chuan helai mun a karon kalma sak ber khan min pui lo lang chuan il tra min ka thi to ngei ang lo ti ve boka pujiang bok chuan inu le pa po rul man na wanga thi an ni a he na hi a hlom lutuk kumruk chungi thok to a tuna tal hian ban san la ti lai tak chuan Xu Ying chuan rul man na ka tho awang hian chia ka choi theya chia ka choi la chuan ka rela tra min ka thi mayang rul tur a in chia tam lutuk hi hlom jok ti na changa chu tu chuan anun har sat na chu soi fi hle sin tanga chun Xu Ying chu a in lampani na ho a rul chuan a hming a soya ka hming chu new khuan chi ani a kumza somni mi demon rul kani to kapi kapu le kanu le pa po rul man thin ten an that to a tun ni a hian Xu Ying hian min that do ni hi kama hun tur chu o ti pa chuan na tap deuh pura ama bok chuan khongai ka in recover anga arong kalvela ka be thut ang a chung te kinga ka thon anga ti lai chuan thom chu hreina hoi chuaka Xu Ying chu lo in cultivate a energy tam tak chu taksa chunga chuna lut na sarem rem hle new khuan chi chuan he pa chu rul man tu mai mai ani hau lom ama chuan thil dang mak taka om ni le tharau thil ti theina chu a hip lut tat mai so te chu demon nam thil ti theina kha ani sia mihring ani lovem ni achi le thi sen chakna chu demon pa ngai zong zong ai na chak zoka kema ai pon le tina chak zok thil mak tak zong ani tu chiange moni ni le he Xu Ying hi ti na lo ngai tu a Xu Ying a in cultivate zo nu loka chuan Mr. Jiang chuan Xu Ying chu worship ceremony atel ve turin a soma Mahse Xu Ying chuan min ente che kare thei tu tharau lal pa hnenah hlan tur engma po ka nei lo chu wangin kal lo mai ang ati a Mr. Jia chuan akaron hop sak ngalin khang thu kai stoi tur ani lo za na lan ti le chi bei buk ringot po atok veo wang ati a
zu jing chuan ka chem kalna ani lo ti deuh mak in ramhmai thel pa chu ka ti buai lo zok mayang ka tan pu a tha zok ati mek la tu na pum chu ron ri a Mr. Jiang chuan aril tam ti hria in a chang chan ve chu pe ve a ramhmai del pa chuan thil te tham deuh chu enga tan ma ati vak lo ti pa chu na chuak ta a zu jing chuan new khuan chi chu a bom atang chu na la chuaka new khuan chi chu ipa dik tak chuan kut tho lawin thu in a soi fel thin a ron ti nga la zu jing chuan tual ta ching mi ka ni lo zon na ka zot chenga thu dik lawa a min chan chuan ka that nga lang che ati a new khuan chi chuan o po nga la zu jing chuan entin nge dimoni ni thaya ti a new khuan chi chuan thon tu sei tak ani kapu kharul pa ngai mai ani thu le ni khat chu ki yang pu ka alut pala tuta chuan damdoi le cultivation le khapu mu a damdoi chu aya tangina fingta a tonga thiam ta le kha po chher thei ta a chunga tang chuan di man lo ni ta ani he thil hi kan chung ko in tla chon na thil ani ti in a shila zu jing chuan cultivation le khapu chu min pe ngal ro ati a new khuan chi chuan ui le ma se lo ema wangin pe lo thei lawa zu jing chuan hei chu the great sun guarding technique le elephant force bullfish ani hi ati a nangjong rulin ya entin nge izir thai ati a cultivate tur ka mu po hi van in ti ma na kalaya ma se khan tur dang kan nei lawani hi ati a zu jing chuan the great sun guarding technique hi chu ka zir mek tai khi guarding technique ai chuan noi nung tak ani ma se in wangin nge ka hriat to nu ang ta ka hriat ati a tuta zu jing chuan karin lok ang chi ani hei hi khi gathering stage thleng chau an siam ani hi ati a new khuan chi chuan engei soyom zia ti pa chuan zu kinga technique zir ho chu mu a enge hei demon nam cultivate technique ani hi ati a zu jing chuan rule demon chau kapel china moi ti mi demon tam tak kaman chau to ani ati a an cultivation chu khi gathering stage a an to vek ani hemi chin aya sang cultivation danga om to lo katai guiding technique po hi chu tiang che chu ani ati a new khuan chi chuan hei hi mihring nam nun rong ho pheruk na ani ngei yang ati a ram huai nam ho chu cultivation technique zongjong te kha an ti cheveka hi gathering stage chau hi an hnutchi ani ati a zu jing chuan engwanga ti chevek mai lo nge an ni le chiang takin heavy phena hi chuan thil thuruk zok omani melati a lekha bu chu en le in elephant force boot fish mo aphurum done ati a chin chu in thakin jiang family ancestral hola chuan counselor chu ron langin puite chu lo troi oma tilai chuan jiang khua thla law pa tang chan chu lo langa mi pui thil ken chu ei zo sakveka ma se kam kop lawin mi pui hnenah chuna thinrim hle thlakhata voi ni chau ka eya chu pu ala tok lo ruah sur that le thlai that in du chuan hlanna tam jok ron keng ro u ati a pui te chu thing ngalin tu ma in thla raw lel pa thin ur chuan tur ngam lawa an counselor chuan thil hlan pe tu te list chu tan chan chu entira tan chan chuan kudruaga ron kal an omani mo ti in pujiang chu kau ngala lelama chuan zu jing chuan elephant force boot fish chu lo cultivate meka ataksa tang chuan energy chu chuak na sa hle new khuan chi chuan entin nge he mi technique ka zir khan tiang thil danglam hi ka mu me lo le ati a zu jing chuan chi le thisena in cho tho hian elephant force boot fish hi thok tha hle mai ati a tilai tak chuan zu jing chuan pon lama me chipan in bethom chu a hret theya meichhia chuan lanna inkhom nei na jiang lung an thil hlan tur engma a thlen ve lo ati a pakhat jok chuan tuna ihre chau ami ati a pakhat bok chuan ka hrilang che a chung te hi an la theile tuka cho ei tur po an nei tok lakani entin nge thil hlan buat saina tur poisa an nei yang tharawlel pa chuan a chu ho lawang ati a lelama chuan than chan chuan jiang lu fanu kha ka hnenah ron hlan ro ati a jian lu chuan
không ngei ni ni emoni khat thun min pe sham ro lan tur chu karon pe nge yang che ati a tan chan chuan i fanu min pek chuan nang chui hi manga ti a pujia chuan a theilo ani chu officer how in text ka pek theilo wangin an la to ati a Mahse tan chan chuan chu ka boina tur ani lowe ram huai ram hi mihring lal ram aya nuai jok a ngai ni mo ti pa chu na pek leng popa chuta max kon nan councilor chuan pujianga fanu chu haute anon hruai lu tira pujianga le afanu chuan za ngai na andi na sa hle Mahse tan chan chuan enga ma angai du lova apuma tang chuan lu hi ron ti chuaka jenga fanu chu manta a tan chan bok chuan vo in na hlan na ron keng lo zong te lawa ro voi thum chop asur ang nang po jiang ro tui pakhat mai dong don lo ti na vota a lelama chuan Xu Ying chuan pujianga hlan ve tur thil pek chu kengin man mo deuh chuan a ron tlana Mahse pujianga bei dong chuan ama le ama chu a in that ta a Xu Ying chu thleng man lo chi ani atet laya lo ngai sak thin tu thi a han mu chuan Xu Ying a chu a thin rim hle maya amit te po chu a sen vek thei ani a thin rim lu tuk chu a hma a ron kal councilor chu a that maka lungai deuh chung chuan mihring hi ka that tu lo sin ka tha do chu nang mai ni ti in tan chan nam chu a hoya tan chan chuan tual tha du na thin lung ani mo hei chu ati a ama bok chuan zong sen khatiang taka min mel chu le ti pa chuan Xu King chu a voleng loba mihring satlia mei hian en tin nge pathian thil ti theina nei hi ifia ngam jok shem muna liam ro ti pa chuan Xu Ying chu chhuat nen chuan hnek chil pop meya itlin tok po ishemi lawani mo ti a Xu Ying chuan ngoite ngak lok kalorin angot chuan i wachak mel si lo ve i du dok terami ti a tuna chuan ka hun ve thung o ti pa chuan episode 1 chu lo top ta